Ton mangla si Pasalțha Sawiluaia Bung-10 sai bual kholal lalkhu ma hian poi ho chu phung buma somin an khwa chu ron ron an tumani thei mai angem chutiangoi renga lo thu reng lai chuan thom dang a shele tatlat mai athanglam atang chuan engthile mober hian korte tui chu aron dai ri chho buan mai le Sawiluaia chu ranglu tukena bokngal thlopa ama mu tuma an ron zongte ani ngot lo chuan han mu mai chi po ani lo thom chu aron hnai chho zela a thom na dana chuan mihring ni theina shelo savome mo sai padope mo po ani zok mai thei ani a enga po chu lo ni se inrin tluka omlo ti hria in asilai chu mana tul hun po a mangmai thei turin a hum rawa thom po chu aron hnai chho tiala aron lang ta hlol mai le a phuchiang kher mai makati in a thil mu chu oilo lek zok hialani savome mo sai padop emo ozong ani lo chom nu ni ngei tur lian pui nute fual hang mek muk sam thurbe bu mul thep thup le mel chetak mai hi a muta zok tlat mai le makpo atingei mai thon thua chau lo chuan an om tak po alo ring ngai lova ma se amit nge in a mutlat boxi chom nu la chu a omna zona tak chuan ading vungvunga a hnar chu boruwa ka chuan a len vut mai le ngala Sawiluaia chu alo hlau thong ru man kher mai a hlau zok takero chu thil dang dai ani chom nu chuan aron mupal hlawanga lo thei lovin an inbe te angai om si a an thoma a chaklama poiral ho chuan an ron mupalang ti chu a hlau berani chom nu chuan phun bulbul chungin luidung chu a zo chhole ta zoka Sawiluaia po a tho huaya ar indi chen vele moleka chuan a chaklama poi ho chu an che ta teng tung mai le Sawiluaia po ading chuak thuaya poi ho ria buk lama han thlir chhonak chuan le chom nu chuan poi pakhat zok chu lo khai kang vu mai hi alo nia a chian pa la chuan hlau em mai hian alo thlir tlok ringota Sawiluaia la chuan ti theine heklavi a uipui tui lian thlir ta vel mai maya ma se nakin dewa chuan an chian te ni om tak hi an ron lang hlol maya eng khosoi set lovin an zinga pakhat chuan chom nu chu ka tumina silai chuan han tin ngal rapa ma se an ho tu pa ni om tak Pasalțha ti hria tak mai hian alo khap wata silai me puwa mai chuan kan thom hi mi in an shedona sin a han ti a chu poi pa chuan a silai chu ala thale tariai riaya poi Pasalțha chuan a kol nam chu phorin chom nu chu apan phei tamaya a chan te po in an ron thlop zui ve ngal zata chuta meu chuan chom nu pu azam ve ta devanyang amire pa chu thla in Sawiluaia omna lama chuan a ron tlan thlata chiam maya Sawiluaia chu lo in ring man lo phei se chuan a ron su thlu top nge yang le poi ho la chuan chom nu chu zui ta nge po ti chuang lovin an chian pa chu an buai pui zui ngal mola chu hun rem chang chu in Sawiluaia po abi ruk na chang chuan thom dim tak chungin in sa seng ve ngala khwa atlai to in behliang mun hun zet chu ani to ome lo lampan chuan akal soka ma se an lo han thlen chuan tu ma reng mu tur om lovin an lo ho zo vek to maya Sawiluaia po chu om khotlai lovin kholampan chuan chak takin ho ve ngal wanga khwa alu meu chuan leng len ar khwan apel dai to a kholai po are rui to mai ngoi rengin akal chho zela ina thlen meu chuan a ha man kher mai apila chuan taya voina khoya ngei kalbo dai ni kan lalpa la chuan I hminga malam le ngala lo zo ni talte chuan om ve tur se alom ti in alo an khum deuh hlaka Sawiluaia chunui maya apule aputela an om boxi lo man mo takin zolbuk lampan chuan a chuak zui le tangal maya zolbuk avalu chuan tlangwal tam zok chu an lo chuak man to a wal upa tile putar then khathi an lo ti laya Sawiluaia chuan kaishanga chu han hui zawa bazar lama chuan an phei ngala kaishanga po chuan eng chu hriani mo tiril rut chungina zui ve ngal wata
Sawiluaia chuan muvan lai tlanga athil mu ang chu han soi zunga athu soi top lama chuan karindan chuan poi ho hian min ron an tum nge ni in alang kan khwa hi min lo en thla uluk to hle maya fawang tan tir lama an ron che chuak nge in karing ani ti in athu soi chu a han tlipa kaishanga chuan chu zong thuman mo thlak takani chu tite kan pahni in lal in lamai han kalte ang ati a ti chuan lal in lampan chuan an chuak dun ta a kaishanga ten lal in an han lu chuan zantang ang lo takin alo re deuh duka lalngur oyale afarnu saingur pui chu tapchaka an lo ti dun sep sepa kaishanga te pahni po chu an shil hai lek zok hial mai saingur pui chuan lo leng ro u engein du ve te mial le ti in alo chhon ngal soka kaishanga chuan engdang du love iparon mu kan tum deuh mai ania aleng chhuwa kem ni ati a saingur pui chuan o ni chin deuh mai khan upachong rumanu puidam lo kan turin kanu ne nan chhuwa kani kha leng thu ve ta che u an ron ho har chuang nang ti pa in Sawiluaia chu chiang zetin a han mela Sawiluaia po in lalfanu chungmun zet hian alo en ve reng mai chu ni in an mit le mit chu a in tong ta sia mai le Sawiluaia chuan ranglu tukin amit chu la son ngal thwa ya lum deuh pupin an she nge saingur pui chuan kushang ichian pa hi Sawiluaia emni ti in han zot chot maya kaishanga chuan ni ngai zong po la nei ngai lo takasin a han ti tel deuh khera Sawiluaia chuan kaishanga na ka chuan han kum zawa kaishanga chu eu deuh zoka saingur pui chu anui deuh vera Sawiluaia hne na chuan Sawiluai lasi azole anti che hi tak takem ni ti in a han zot zui ngal thor maya Sawiluaia chu anui azalek lek zok hial mai lalfanu hne na chuan zol tur te chu om si chuan kan pan ruak du ang chu le sa te po kan ka thei pha deuh ma na ti in han changa saingur pui mel ai ma chuan lalfa pa mel dang bam mai chuan amit ala zok dai mai amit menga lungai na thuk tak in phum rutel chu a mu mai hau si lo enge chan yang o ti in angai tu aru neu newa lalfanu chuan ani vo in khan khoyange kalbo dai le ipu te lo zo na khan imel mu tur ommya lo mai ti in a han zot le a Sawiluaian chana tumlai tak chuan lallura te nu pa dam lo kan po an ron kir ve chia a kaishanga te mel a han mu chuan khideu suk chung hian khai nang ni thian dun chu in lo leng ani mo a han ti a kaishanga chuan ni hei Sawiluaia hian enge mo han chil tur che ane ani ome ti in han changa lallura chuan Sawiluaia lam hoi pa in soya engthu nge ni ta vo in la kha ni mel ka mu hau lo mai ka ti a han ti chara Sawiluaia chuan in thiam lo o tak mai hian lalpa apoi ka ti tak zetani in local ve don ti shaila chuan kalo om tur hi ania le vo in kha chu ka sanu chui lai laklo ve bok nen ka ron tel ve man ngang lawani ti in thupha a han choi masate te a lallura chuan ani tak chu mole o ani le engthu le hlange iron sin lu chuni ti pa in avai bel chu a han pak tuala Sawiluaia chuan lalpa tuna hian ikhwa hi poiral howinan en thlame kani an mani tak phei chu muwan lai tlang an in kul nge asin ati a lallura chuan makti om tak hian enga ni muwan lai tlanga poi howan in kul ti elo a han ti a Sawiluaia chuan lalpa muwan lai tlang hi in soi sang ema fia ve reng ka du awang le saka turte ommyal takin ti thuwa kan pan ve roi maya ati lai mekin lallura chuan chulam lama ilo wa bo wanga ni chu ipu te lo zo ni po aka mu lo cheni ipu ina shat vai chuan a kam khatlak che in karing nui de vur chungina han ti a Sawiluaia po chuan chendeu tha chung hian ni chia mole kal lo tur po in min vaw lok sa re ngalom alo ti ve the na lallura chuan ka shil hau lawang ani le thu soilai kha han chun zom zel te le a han ti a Sawiluaia chuan muwan lai tlang chu kan chut kwal vel mai maya
chutia kawa vel na lama chuan rin lo tak main poi hovin mu van lai tlanga chuan ria buk an lo swal ru reng mai chu ni in henga te enge mu an ron ti don chu ni o ti in an thu soi chu kangai tharu tat sota engdang ni lovin chung ho chuan ikhwa hi an lo en thareng mai zuk nia a han ti me chuan lalura chu a phu deuh zoka avai bel don han se rik deuh rap pa chuan kan lu toy ho chuan engwanga min en thlangi an ni chu o soiluai rindan te ineyem a han ti a soiluai chuan lalpa ikhwa hi ronrun an tum ni berin kasia tin buanzol khwa le I unaw pa hming po an lam rizing viau maya ka tong lo holo la I unaw pa hian poi ho hi phung boma somin min ronrun an tumani thei mai long mo ti in angai dan chu han soi chuak lol maya lalura chuan chu thil ni thei om tak pu ani ti thangwa aklo sha druk dan chuan kapa thi hnu khan ka unaw pa hian si zol khwa hi ron thut atum dewani oma ma se ke ma zokin kapa ai chu ka o ta zok si a hemi awang hian ka unaw pa po alung oi lo hle ni omin an soi takasin tlem lai deuh khan a upamin po chiao ral poi lal ho muturin azine an ti tak khamole a han ti chara kaishanga po chu lo tong chuak ve in lal hne na chuan lalpa leido kan nei do na ni mel ta hle maya engtianga ma han lak ngei tum reng ti in han zota lalura chuan keima mai chuan thutluk na han siam thei po kani love engpo ni se ka upa te po ka lo ron ve photang chu ati a kaishanga bok chuan ani le mu van lai tlanga kan lu toy ho chu kan rek chuak ma saphot do nem niang an hne chang po in thu tam tak kan la shat bel thein karinge a han ti a lalura chuan ni e anung chung nge in han man thei ula chu du thu sam zonga nia mole ma se an lo kol shong viau si long mo soiluai mi engza vel nge ni reng ti in soiluai chu a han zota soiluai chuan ka mu zong kha chu parukan ni e midang po an la omai theiani ti in a lo chang wata lalura chu a han ngoi deuh wanga chuta muang chang hian chuti ani chuan mi som vel tura lo ngai ta ila nangnin tlangwal somni vel shwain han beita ula acha ange ati a kaisha nga chuan chuti ani zongin ahmalama kan che chwa acha ang kan chet vel dan zong hi min en thareng ani phei chuan zan lama kan che chwa po angai zok mai theiani a han ti bo bawa soiluai po chuan chu ke po in ka ngai dan chi ani zan thim hi kan tan chuan che chwa na hun thaberani e ti in kaisha nga thu soi chu alo tui ni ngal wata lalura po chuan chu zong nangma nin tha in ti dan ani mai e alo ti ve maya kaisha nga chuan ani chuan lalpa zan in rumruma che chwa po kan du mai theiani kholnge zol buk lama kan zuk soi ho ve reng aniang chu ti pa in a tho ngala soiluai po chu ding chuak ve ngal wata lalura chuan a tha e ka pasaltha le wal upa te ka ring tok chewa tha in ti danin han che mai don nia ati a kaisha nga te pani chu zol buk lampan chuan an chuak du na saingur pui chuan kot kai thlengin a vatla a soiluai hne na chuan soya film khurviau ro o a han ti a soiluai po chuan ti reng mai email mule thei turin dam takaron kirle katum don nia ti in han changa lalfanu chu anui se ya chu chuan soiluai thinlung chu enge moti zong tak hian a ngor che deuh dota zolbuk lampana an kalpa in kaisha nga chuan kha nang hi I om chu te moti lain aru khian I lo thei shep mai ka ti nui chung hian han ti a soiluai chuan khai keini angte chu enga tan nge min ti renga irin le lalfanu meu te chu keini han chorwal la ani si lo ati ve thunga kaisha nga chuan lalfanu po mishing ve thawalo man ni lalfa pa kher an nei vek lawasin baka kan lalpa hian a fanu hi khwal khwa a pasal nei tir ai chuan khotwal tlangwal a hria chian le rin ngam zok chumak pa tan po thlang zok nge in karinge ati a
Sawiluaia na chan let ma chuan zolbuk an thleng tamai si a lalfanu chungchang chu an soizui talawa an thil ti tur hi puan zar vak chi alani lawa wang le nu nau ti thlabar an hlawa wangin kaishanga chuan tlangwal huai sen le chak deuh tura arin mi somhni zet chu arukin a thlang chhuaka chumi te chu an thil ti tur chiang taka shilin kot chhuah lama in nga khom turin a shil ngal zela chung tlangwal ho chu mani in lampanin an ho ta zeu hloma Sawiluaia po man mo takin in lampan chuan a ho ve ngala zanja pola ei lawani awangin aril po acham to hle maya ina thlen ve le chobar sok soka aipte puya chuan ama mo tur ang chu khung khom sok sokin silai nen chuan a chuak le tamaya api chuan a eng chu ishia ni mo engma la hi isoi chhadu mangbok silo rilru hi zong itiha thei chin te emo ti ina phun zui nanga ko chua chuan akal tur ang chu an kim viau to a silai keng ringot po mi pasari lai chu an ni ome a thenin muzuk feile thalte an keng boka pho lo keng tok po an om ve nual mai reipo chol lovin Sawiluaia chuan ma ashwaya muwan lai tlang lampan chuan an inzui ta dia a an chet film kur ema wangin mei cher takngial po chingam lovin thla eng deuh riai ruai hnuaya chuan har sati tak chungin an kalbek beka zanlai ar khwan hun om vela muwan lai tlang chu an thleng thei sha ma tuibur hmuam da chen vel an han thu thlandai te a an ha dam deuh hnu chuan poi ho ria bu komna lam chu film khur takin an pan chho le ta thema kaisha nga chuan tlangwal ho chu an tan hmun tur a han ko mu ngal zungzunga in ka angai thut po asilai mu leng laka an him theina tur chu an ngai tu a masalo thei lavani an tan hmun tur thawa chuan an thu fel taran maile poi ho la chu an thamwang hle ani nge yang an hna ri bor hlom mai Sawiluaia chu buk pakhata chuan film khur tak hian awawak phei thema ma se poi ho chuan ui sathiam an lo hruai chu ni in Sawiluaia an buk a thleng chep to ti chuan ui sathiam chuan alo ngur ta chur mai le Sawiluaia chu ding chota chumi rual deuh tho chuan poi pasaltha pakhat chu aron har ve ngala Sawiluaia chu chingam to bok si lawa adin na nga ya chuan ngoi rengin a ding tangot ngot maya chuti na kalai chuan ui sathiam chuan aron pan tatlat mai anunga chuan poi pasaltha chuan silai nen aron zui ve ngal boka Sawiluaia chuan du thlan tur danga nei to lo ti in shia in asilai cheng chu akaw ri ngal rapa poi pasaltha chu atin tawang mai le kaisha nga po in Sawiluaia chezia chu alo mu ve renga thil om dana diklo ti shia in anaw te ho chu in ring turin han shil ru sara tlangwal ho chuan an ral thuam ken te chu mangmai thei turin an lek far hloma Sawiluaia che thun chi an ngak ta poi pasaltha chu aron hnai zela Sawiluaia po in lo thei lo na awangin a silai chu a hmana tul ta si ngun fashion mai hian han tin wanga chulai muwan lai tlang hor nging dot khop chuan a silai chu a kapwak ta dura poi pasaltha chu a leng dora chele tur om lovina let tareng maya ui sathiam khan bau tuar chungin a ron zuan ve ngala Sawiluaia chuan a kol nam chuan alo sat ngal thuaya ui sathiam po chu leya chuan tlari ngal thlorin a ke chu aleng deuh ora azal ve tarai rai mai ria buk chunga poi ho po chu tho phan nei lek lovin ral thuam nen an ron tlan chuak phaka chu kaisha nga te ho chuan an lo kablet lola poi ho chu an chi ai deuh hleka chumi hun rei lo te chung chuan kaisha nga te ho chuan an ron ka ron le ngek maya an in ring lo lai barakhai thut an ni boka poi ho tan chuan che than law ve man ngai na reng a om lawani bere an silai te chu an rin ka vel mai ani an mel ma te la chuan silai ka an thiam tlangin a che masa apiang mai chu an ron sai thal top mai si a silai ri a han re fel meu chuan poi ho chu an bu ko ta chuan chile tur om lovin an lo thi fel ter to a khwa po aron war chiang ta in poi ho ruang po chu chiang takin an mu thei ta a an han chiar china an va in pasari lai chu an lo ni a Sawiluaia chuan
ka che swal te hle mai ui sathiam an shwa yang ti ngai to tel na chang reng reng kalo shelawa tlema ka thilo chau zong ani e ti in a mai po awang lo kher mai kai shang a chuan a ni e tiro Pasalçha te van ne na hi chu asang bi riau an tinga ye aron ti chara poi ho ral thuam chu an lak saka silai fungri le kol nam pangangot mai silai mu le a hlo tam tok tak mai nen hlo tling an in ti kher mai Sawiluaia chuan kushang engtin nge an ruang hi kan ti don de an lu hi kan la don nge ti hian kan hnu chhia top jok don ni ti in han zota kai shang a chuan Ramu tura kalpo kan ni chia bok lo nen silai le amuni se kan man hnem tok tho boka an lu hi chu ilak sak lo mai te ang u tangwal ho khan engen ngai dan ni vele ti in anaw te ho chu a han ron der ve a chun lian a chuan upa berin cha iti chuan a cha ni mai e an lu la kher po chul kan ti love kan in do tak tak huna an lu zong kan la zo kan yang chu ti in aron changa kai shang a po chuan adik ka ti e kan la in do don chawalom an lu zong kan la nualang a han ti a ti chuan po ho ruang chu kor ruam a chuan an vom khoma lungin an chhil nel nuala hlotling in ti tak chungin kholam pan chuan an kir le tawang wanga kai shang ati ho chuan zanri ai hun om vela khwa chu an lut le mana an chaw ve hle maya chuti chung chuan lal in lampanin an kal nak naka lal in an thlen chuan kai shang a chu a han lut ma sabera lal lura chuan alo mu ve le khai in han hlo thling theimo khoi nge midang an om le alo ti ngal sok soka kai shang a chuan lalpa khwanu kan lama atanga kan han van nei sham ani ka thian te chu pon na an ome ti in han changa lalpa chuan khai ngurpui ka Pasalçha te chu va ko lut to ngurinu ka thlathum zu thlum ber kha ron choi thata che a han ti nga zunga sai ngurpui chu awa chhuaka Sawiluaia te ho hne na chuan kan Pasalçha wai sen te u lo lut ta che u le in mel mu chakin kan ring kan lo fan ngar to ania a han ti a chu vele tlangwal ho chu phur tak main lal in chunga chuan an in zui lut ta hloma anung bera Sawiluaia po chu chau mel tak hian a lut ve a lalfanu chuan iwa chau mel ve in hliamem ni ti in han zor tu sepa Sawiluaia chuan hliam lo ve kan kal ha de ubok ani a han ti ve sapa a thian te bula chuan awa thu phei ve ngala lalura chuan ka Pasalçha te hian in hna in hlen zo hle mai a no pui dom po in phul hlia hlom mai ti pa in seki khat pempom hian zu chu a han thli a tlem a han tem zewa chuta kai shang a hne na chuan ka khwa le tuite ta na nun thap ngam sa le ral ma atlan chengai lo vekin ni ole Pasalçha ma shwai tu kai shang a hi ka han tok ma saber te ang ti pa in lal no chu kai shang a pe ka han tuma kai shang a chuan keya dom masak turani ozong lo mai Sawiluaia te chhun lian te an omalom an ni khal zian inang ti in alo hniala chu vele Sawiluaia chuan keini chuni lul la ve kushanga na dom masak lavin tunge chenga mangle lal no zong apua liao turani alo ti ve thuaya lalura chuan kai shanga ngei chuan han dom phot mai te se ati a kai shanga chuan in thashung tak chung hian lal no chu a han doma ani ke aya dom masa om hlir in Mizo ka sin ka phulo kher mai ma se kan lal ti shil hai zong ka ngam lave ti pa in zu chu tlem a han tema chuta ama bok chuan kan lalpa zu nge a thlum tha khonge lal no nge hian kan lalpa hi ka kho ve thunge ti pa in lal no chu an lalpa hne na chuan a pekir le ngala lalura chuan zu chu a han tlak pia pa chumi hnuwa zong haileng na win zu chu an sem zui ta a an ra lak thil te chu lal hne na chuan an hlan veka lalura chuan ka Pasalçha te nge in lal ni man po om thin te emo
ole silai te hi chu ti hian kalau kol tha anga in mamo na apia nga in thlashung hau lovin in ron hmang thin don nia in chawin in ril te po acham to in karinge ka chel zui to lo mayang cheu ati a kaisang ati ho po lal in atang chuan an in zui chuak le ta dia dia mani in lam cheu chu an pandar ta sang sanga zan khat chu lal lura chuan amwal kil upa te chu ko khomin lal in ba zara chuan rawan rela lal lura chuan muang cher chor hian ti thangwa ka sha danin ka unaw palal khuma chuan chakpoi ho thurwal puin min ron run atum ani oma chumi chungchang thuwa chuan in thu le hla te hriat ka du ani in ngai dan te tlang takin han soi te u ti in bula han chana an ngoi deuh thapa anu chuan upamin chongkunga chuan ani le ka ngai dan ka han soi ma saberan yang chu buanzol khwa chu varunila hantingot donila lai chin unaw nai tak tak kan ni ba ka kan lalpa tan la i unaw pa alo ni ve tum sang box si nen chu a chapa buanzol khomi puiter rusuk khlek kan che box si lova kan pasalcha te vakal sela buanzol kholal chu avavin vavau mai se atula ni le alal na po kan chu sak mai ta long aron ti bo bova chongkunga thu soi chu tha anti tlang hle maya lallura po chuan chuti ni chuan naktu ka kaishanga hovin pasal chale tlangwal chen khat vakal sela ka unaw pa chu aril ruwa min intum don nia in thengang lawani ero chuan tha in ti dan danin in ron che to mai don nia ati ve tange nge a atu ka chuan kaishanga hovin pasal tha zamanate Sawiluaia te ba ka tlangwal thanem tak chu buanzol kholam panin an chuak ta a karkonga zan khajiakin atuk nauril cham hun om vela buanzol khwa chu an lut ta hlol mayani kochwa lal lungdo a chuan an han thu thandaya Sawiluaia chuan kushang ruaman na pakhat kaneye a han ti chuak lol maya kaishang a chuan englam nge ni han soi ta che alo ti vara Sawiluaia chuan in cheve kher lo mai theya poi ho zinga hian rei tak kalo kho save to a an mi zia le nung changte po ka shebel ve hle ania hetia arwala khwa kan valu huk chuan chulawa nu naw kan tiral khelin kan be sei lo dan taka chet po angai pha mai theyani chu ai chuan keima ni khwa keima in khwa kavalut anga nangni chuan heta hian min lo ngak mai don nia poi pasal tha angin ka in cheyanga buanzol kholal chu vati der ka tum don nia a han ti ta a kaishanga chuan Sawiluaia thu soi chu a han ngai to awang wang nu in a thaphian takang a iwa hlotlin thei hlau phei chuan kan tan la ha dam tinga ni mai alom naute u enge in ngai dan vele a han ti a midang ho chuan a tha kan ti e an lo ti ve tliara chuta zong Sawiluaia chu poi pasal tha ang thei ber turin han in chei sok soka a thian te chuan hmu nom ti zet hian an lo thlir hloma a in pe fel nu chuan poi chong hian eng thu emo hi a han soi supa nui vur chungin a thian te chu akal san ta ngala zamana chuan khanaw khan hlau po asiat karing nik love pasal thawai sen takni omani ti pa in Sawiluaia kal liam tur chu a thlir zui wanga kaishanga po chuan ni e minamai lo tak zonga ni e a han ti ve supa bung som na atop ta e